Voin hi det ni som le panga August sang ni sam tuna hian thlam masaber kan thing ta e bu po tha to khop mai hei thing tlang han ta ka chuan lo nei lo hian chuanin ele bar han dap han zon vela hi thil harania lo nei hi thing tlang te hian chuan kan nei deuh tlang puya tumina po hian kan nei deuh fur mai ni ti chuan comment section lampanga khanin khui khuwa nge tia zot te kanom thina mam ti khuwa kan nia lunglei district a kan ni man te local du te local chak reu te inomani chuan thingfal kan hria mo thingfal atangin kem som in a peng chho vele bokani ti kha kan soi du a kham masaber ania bua tha khop mai hei lai thai mun ani an thur te cho chi te changkha te vai mim te mai an hu ta khon tha mom le hei sam trok te po omani hi hi tham pahnih na ani
chủ khóc mày hay chủ bốc xía sổ hát khóc mày